Nei fagril bom mesak pute channel kan lo ki le ta kan nei tok le thei tok in atlin chin ang temin lo ngai hlut sak thin awangin kan lom ema tin thuron tha tak tak min pek thin awang puin kan lom tak meu bok ani he ripui ngei om hruang hrau zet laka hian in him zel thei nan du sak na sang ber kan hlan chewa chuti rual chuan he ripui hian sipai anga lo man ve te po in om ti kan lo hria kan tur pui tak zet chewa in dam le theina turin kan thei to pin kan lo tong trai ve zel ani ti kan an soi masadu ani ole tun tuma chuan puzai ona chanchin kan ron soi ve dona mi hnuwai ron soi tur ni ma ila mi hriat lo tam tak I hriat thar don awangin I van nei hle mai kan hriat theuh tawngin puzai ona hi zun ni som pathum tlaidar thuma khan Trinity Hospital a thi anga puan ania nima sela an in an thlen pui nuwa po pangti te lalum ti te ni awangin an la vui lok du lova hemi kara hian thilmak buai pui le ngai na reng mi hring te chuan thil tam tak kan soin kan vor dar na saman hle ni kha chutiang kara chuan ni som pasari zun thla dar som le ni somli panga khan mi tam takin puzai on chu an vuin an thla liam ta ani kha kumsam sari pasari mi nia boral ta puzai on nga ka hi mi zo de ta na hluem ema Guinness Books of World Records mi zo ming tilang tu ani awangin uilo rual ani lo chu mai ni lovin ho enga mazat nei thei khopa mi bi kani wangin ama hrim hi auiom ani keini chuan uiom kan ti ve lowa auiom kan ti ani chu puzai on hian nupui somthum pakua ne fa somkua pali le tu somthum pathum baka makpa somhni paruk le mo som pali lai nei ti te saidua kanon tum ve to lo chung ho tenen chuan in khata mi za somriat lai an cheng ho ani an pol hi tira chuan nalpa ko hran thar an in ti thina puzai ona kai hruaina hnuaia ero chuan chhuan thar ti hming an puta ani an pol hi pukhuang tua le puchal lian chana puchana te kan hriat la mem tena an din ania an pol chanchin tlang pui in hrut thuak teng pukhuang tua thanga hi kumsang kha zeriat somkua pakhata pianga kumsang kha zakua somkua samnga panga khan a borala kumsang kha zakua somthum paruka hlimna tharau achanga kumsang kha zakua somthum pariat le sang kha zakua somthum pakua vela chuan an hlim sang hle maya in rul hi amati chhuwa hi ni in an soi khurbing hong tu ani an ti bok ani a una upa puchana le an thui hruai midang som le pariat chu zun ni som pahnih sang ka zakua som li pahnia ko hranin an hnot chhuaka chu wang chuan thu le hla hmangin ko hran ho chu na sat takin an soi sel thina latam takan kai leka kai le hla tam tak kan nei pha ani anni pol hi Mizoram kumsang lal ram nga ka thlir tu te zinga sul su tu ber an nia pukhuang tu ale pucha na te chuan an ho te chu kumsang lal rama anung chunga hruai lu an tumang ero chuan an hlo tling lo ti kan hriat vek hi indo pui pani na hun lain Mizoram bom thla ka ni dona anni ho omna ero chu him tura an soi wangin sarkarin an ngai mo an khom na selesi tlang atangin mong kon khuwa le mundang ranga an sem dar ta chu tiangan ti nu po chuan an zel dan sarkarin an ngai mo tlat awangin pukhuang tu chu lungina hial an khung tareng ani lungina tanga lo chu anu hian Mizoram pon chuak tura thupek ani le
mà xe Mizoram chu ngay na chua san du tlat lo awangin an mana lungina bok an khung le ani lungina hian engchan rei nge om ti hriat mai thei ani to lo lungina tanga chua nu hian adu na ber khuwa om an phal saka om na tur khuwa an han zong kuala và nãy thắc tắc main mong còn lal luna sai lo chuan a khua om rem ti sak ta lo ma chu ta chuan an omain beng belzui ta ani chu mi chu an lom zia heting hian hla in an thrila kong hon a zau ta e tuna chuan kotlang zau se zai on lalpa izara sai chingpa khua siam himal som ro mong ko pui wang khua a zau zelang i chuan ang o chin lai khua vel zong hianin van al reng an nga na tlang lieu luau tin heta sai chingpa an ti hi an lal luna sai lo an soina ania mi zo la luya hian sai chingpa tiang chi te tam em a chu mi pakhat ming bik ni lovin tu emo an ngai san ming soina ni ti kha kanan soi zau zuai ngal bok ani pukhuang tua hi milim ho zinga khai pa pakhat ve mai ania nima sela hun a local zela a ho te chuan an ngai sang em maya anun dan te a che dan te le a thil ti dan vel zong chu an ngai sanga an choi moi an fak te em maya khuang tua minga tong trai ti hial sai thom alo om ta ani mosi ang mai roi tu ro pui ama zui tu te anung chunga kumsang lal ram roi lu tur ni inan ngaya mai cham an tia mangai nak hong tu zai dam le nun ne tak ni nan ngaya an ngai ro pui em ani pukhuang to hian nu pui paruk anaya pukhuang to thi nuwa anu pui ching vungi chu u nau pa puchanan nupuya anei vele a thi theilo turan ngai thi tamai chuan polami ama ngai sang em tu jam toi chuan pukhuanga thi chu make ati toi tak mai ni zatluang phei chuan poizong ain a poi ber mai tlang tin sei luai chal chuan zon pa than muala pia lei kha ran hon aloi ta tin hla in a choi hial ani mong ko na a thlan lunga chuan ti hian hla thu an ziaka lei thar lalpa lungoi kum zingeng moi zam ruai Israel teram hlun dam na thlifim len na chuan kan la leng za ang chera le bidi a ching ngei don van hnuai sel vel mison run puya nong nu kil na thir le chun na hliam zong mel matrong le soi tam hling phiar zo zai hi apar moi don mange zai ona tin pukhuang tua thi nu hian a unau pa puchanan an pol hruai tu ni a chun zom zela puchana hi hla phuah thiam tak le solfa thiam tak mai ania an pola Sunday school zir tur thu le hla te hi ama buat sai vek ani zela paro pui tak chu ni ve hrim ani puchana hian a u khuang tu a khu min nu pui pasari lai anaya fapa som pali le fanu som pali anei boka pukhuang tu hun lai anga zu ina rui bung angkha an du to lawa an fim ta deuh rai mai bi kani kumsang azgo samruk pasari khan India sipain mong kon khua chu bak tonga an soi khoma tunan omna tlang nuam venga hian a hu hoin an om ta ani atira chuan bak tong kho chuan chutia khur bing ho ne na hu ho om chu an du lo em maya bak tong khua khur bing ho in thiar lut chu bing khat bing ni tin el sen takin an lo chiar lo thin ani a hu ho om in tibik midang tlo po lo binga khosa an nia
in thlan ni khua point an vote a hlawm tha a VC a thu nei nan chang thina political party hrang point lam tanga siam tumin an rim cham chi ani hi kumsang ka zakwa somsari pakhat khan an venga kang mei a chuak hlo moya in za sawma in somsari panga kang ral veka he kang mei chuaka hian khurbing ho in chau a kang an ti an in depa om pol dang in pakhat ma kang ve lo thung nin an soi kumsang ka zakwa somkwa pasari February ni som ni pasari alo her chhuah chuan puchana chuan he khovela dam chhung ni thlan lama alo liam san ve ta a fapa tuna kan soi mek zai on nga ka huin an pol chu an kal ta thung ani pukhuang ta hun atanga kumsang ka zakwa somriat thleng ka sal khatna an tia sal khatna chhuah sana hun thar engmawi le nuam zo ka lu chuan thlahlel hle ani kumsang ka zakwa somriat November thla kongka pui honna ro pui takan hman tak nu chuan sal hni na an lut ta hlol mai ani chu hmun atang chuan kumsang lal ram chu tlumte thlir takin tun thleng hian an thlir vong mai ani chiat ni that ni a midang an pawh lo a zoi na in lak bing na hi a nep tiala rual el turin an in zirtir nep thin hle a lekha thiam an om lo pha bawk rual el na chan an hriat ve meu chuan an kang zot mai a mahse hruai tu bik nei an ni awangin an kalphung a danglam hret zela mizo lo nei chu an nei zon na pui ber ani thin bel chhun an uar lai chuan ram puma hriat hloh khopin an lara tun hnuah furniture siam an uara tlangwal ho chuan an thiam deuh vek ani an mahni laih nge mai khel mawl lian tha tak an nei a an hmang tangkai thin hle zirna lama pawh primary atangin higher secondary thleng an nei a an zirtir tu te pawh an pawl ami vek an ni chutiang khop chuan rual elna chang hriat hnu chuan hman sawn chak ani hun pui chi hrang an nei a hnamzai le lam le in tih hlimna baka ruai nen ro pui takin an hmang thina chung te chu Christmas le kum thar chana thih hriat rengna khuang tua thih champha zai ona pian cham chana na pui hual thangi thih cham le chana pian cham te an ni no chhuah an nih hriat rengna na an siam bawk te kut chukum tin ro pui takin an hmang thina e hunah hian hnam lam ro pui takin an lan tira ruai ro pui tak an buat saya an the mup thin ani pol chuak masa ber tlira pol sang zakwa sawam pali chu an ral towa lam zol ko chuak zakai thanga vai phei nam hi kumsang zakwa somthum pahnih vela tharau lom tan ania mangai rong bol na lama kal chi ania ani hi mihlimin zol nei an tiang hi ani tlira ang bokin sap le vai nam dang chu a hnol veka mani nam dan thonun ngai poimo mizo nam zai le lam ma pathian choi moi le chu tiang vel chu athupui bera aneya anni pol po hi an ral le to bok ani ngau pakha chuak sang bera hi kum sang khadzakwa somthum palia harna changa thilmak le isua local le hun tur hril login mi le sa engemaw za anei ve boka pol ang ero chuan an ding ko chuak zo talem lo ani pukhuang tua le pol te nget takan din theina chan tlang pui nia lang chu a hu ho om khom an nia midang laka in lak hrana wangte ei bara in to dela wangte mizo zemil hnam zai le lama an in phuar khom wangte no chhuah an ni le an ho tu te pian le thi den chena hun pui hman na chang an hriat awangte ram ma sawn na mila in siam rem na chang an hriat ta ka wangte le in kai hruai na tha tak an nei awangte hi nin alang anni pol hi kumsang ro rel buai pui tu masa ber an nia
kum sang ro rel buai pui tu dang ang bukin kum sang lal ram lu tur chuan Isu Krista le Bible mang lovin an ma ni hruai tu te zara lu tum te an ni Israel nam bo kan ni ti te jinga chiar tel thei an ni bok kum sang ni malama kha chuan Paul chu kho hian na sa takin kum sang lal ram an buai puya kum sang ni vel bor tang kha chuan Zion fanu lalna masa le pathian bok te ti in kum sang lal ram lu ma zoram tharalu tumin ma an lata thung ani tun hnai zoram tharalu tum tu te hi chuan Ephraim nam ni na hmanga lu an tum bera zofa te Ephraim nam anga in zoram tharalu a chumi hnuwa kum sang lal ram lu chu an tu pui bera an nei ta ni hi engtin zel nge ni don ti chu hunin ala hrilang chu